cái tầm tuổi nó miệng
Tata lol mai pakhat chu thingpho pakhat chu ti khan kan hlep thlata a kan hlai thlata a ti chuan hei hi a leiril hi kan sei dawn ani tik ania a zia al khop mai a zia hi nal dan tur chu tuna hian machanga lang rem le dawn ani sola chuan ti hian an karanga nor phayanga kulai thinga kon hlan kai an tumani tiang thir kan lo king lawa ti hian thing tuin kan karta mai ni kalve hret zele thing zai hi kan ei zonna nia lok khop mai hei a khol man mu chu po har lawa mizoram thalai te po ina heng te hi le khathiam ngai mi alo ania maro chu tharum tle mangaya chuai chuan thuak man ngai le deuh hret boka chuan ei zonna na man tlak takani ti kha kan seitel ram du ni tiếng thir kan lo keng silo ti hian har sa zongin kan beita ni tiếng thir chom se chu kan zai le dei tawng ku khu lang ani lo nia machang ani ko kan dawna tur khu lang amot kain lo tianga kana kar chhawnga lo kamanga thuak thak sui aya thuak nei tiang kha nei anga yani ti khan tin rem te wa kan da thayang ti kha
kan ngai to ne beng cheng sia beng chen lo la in tian comment ngan lo pe zung zung nge kal khang ten tia thing zaina lian tham tak tak kutan zaina jon ma chang an te thina tika nang koi thunga rem vung to mai do ne kara thale seta kal khang in dei lo na wangin tikan kal khang tur pakhat an la lenga o del se chu khoi rang ve kho bang tol ve set sete tiang thing zai mai mai ti tur hian tharum va ka ngai lawa thuak manangai ni rem dewa zai lo chuan zai na la hara tiang thir kan lo keng lawa ti hian thing pa ngain kan kar cheng mai ni kan lo kam zela ni lama hian tol thakop mai somi songi taka manga ya ngil that lo chuan zai ti ka hara ni ngil takina om ta ai tik thing ania chei chok ngai mi lang ti hana nal ema pathian ina duan sa ni zian nal lutuk hi Isso é como é? A hakar zau. Inchi ruk inchi li tero. Putul ni vak lo lum thak pop tul ni mo. A hal sa lo. So kin. tiếng lâu ai chôn tiếng khác tra inchi ruk ni mo. alak lo ni lo chôn mo Inchi li ting ra tin hol ai ting ngai mo. Hey hi en do mam boy helai chuok vel tulin o. Ma vel ngai. per ani ka per hi selo kanom takin
a zeina lai tur chin chia na ne tikhan anan per popa mai holten manga then chuan tikhanin an zei tur tiat anan per popa rin ngai lo ning gil em a dik sa thlapa tikhan tahin an zei par mai don ani phô chú liền lẽ mà gì nó khóc mà hay to
cái này là lâu liền cho con phi có mấy câu mình không thấy đâu cái gì nào cái gì mình cái đó nó mình phun lá liền cũng tụt tụt cái gì hàng chu dây rất nhiều hấp cả trên cái này chứ là phải lót được thình dây về đủ thì cái nòng ta kín bông có lại phải top phía chuan nó còi đua chu vang chuan là bul tròn đàn te hi lo enu la bul tròn đàn anh tin nghe còi lo vin na zayang thì thế còi mỗi em ani bul tròn na lẽ anh tin nghe bulan tròn á hết ta nuôi anh gil turin anh la thì chuan so thì làm anh dây phải anh gil takin chu dây thà lẽ khát tiếng vel te ka uluk taka ena ngai ani kanan lapota te kan anoi lampang tu an siang mil takin an sei na ikan pho pakhat chu kan thiar thale ta lai taka he na sei lenga kan abul ton na en le lo kango
suang nal khắp mai hey khol zai ti hriat lo re reng nu ma hi nal tak ani nal tak ang koi thule nga ti khane lampang hi phola a pho hi la lak lo nia tin an te lenga ti lai phai chei nal lutuk hei tik lut na nia tik chu chang tha a furniture te tha em a ti rual chuan ama hian zia nei ve tlat mai a zia hi chu sang nei a zia hin ang vek lova ai heng te hi zia na la nia hei varnish nen ti khan han ti lang chuan in nal lutukin a ron chuak le don ani van thadon em nikhata in zabel ngai zai thina ngatlang puina zai char ola somli ma ngatlang puin nikhata thing lian rem tha thing lian an zai char ta se chu somli ten zai chuak thei ni nikhatan zai hnem thei khop mai som riat te po an zai thina ni alet fe in thlawa a zai chak zong hi ara pa ngai nen maro chu thing hi tlem chuan hek ve hreta chan chu a ha hi thing zai pa nga ya in hakara zo de hleka wangin aina hnu hi tlem in alen de wangin a chua tam turang hen a chuak tam lo zoka hakara zim de te chu ni se chu tam taka chuak le thei don ani maro chu hakara tu zo de hleka wangin atiangai chuan thing a ui om du a maro chu nikhata hin an zai hnem em thung ani atia kan lo ti chuan a chan chu thing zai ve du te thing zai ve chak te point lo om theia ai zon nan mang du le talen nei deuh te pon om thina chunga chuan atianga zai tan han thiam ve te hi tha khol te po to lo wa sing khat man te chu thalut tu kania chuanin an lei ve mai te han zir ve han zai ve te tha em ani tun la ya hetianga khol a thing zai hin la tam lo wangin zai tur po tam em a kan tangkai puya kan lok pui thei ringin ti hian video aron siam ani a buk leka om chuan a zai dik don lawa soi don a chuwang chuan ngil taka da a teng khon kam thlap tur ani ra buk lo chuan a koi dona chuwang chuan buk lo theng bera da ngai ani lelam an kama ti khon an rat china a buk lawa ngil takina oma ti khan per anan per lenga chuan an zai le don ani ti khon an zaina chin turan an tea lelam an tea an potmar peng ponga per khu mai hol tui ten an siama chi sang in an siama ti khon an per popanga ngil em mai ne ti kan an te lea atia tur chen an zaina lai tura per anan da lea ti khona per le pop don ne ngil de winan pota chak po siam lo dona ka hisab ve ngai ani thuak man tamanga ya kan ti to ka ti sol tlem nen ti khuan laklo te om be thina laklo ni chuan tlem nen ti te de banga emi thing kan kia hian in bul lama hian panga a chuak
tilaya arin azaingil nana tanan man hi then chuan mai holan manga then chuan battery chunga mi adum te hi an chok poi thin ari Son el chino de los
Khan kami tum khata khan tiang tia thi panga nau tak takin kan suata ni moi khop mai furniture chau ko ta te ti khan e kan lamang ve lenga tin hemi pho hi lak to lo ho hi ram hluna kanau te ka u te reu bena te tan thing tua kanan pe ve lenga te chuan khi ti lama khian thing tua kan la boka thing kan tana a then hi chu kan hona nga then khi aizol lama thon chho tur ania bok le ar farm vel e ka u ten kanau reu bena ten an siama chung thing tua tur chu kanan la ngal bok ani tin poi em mai chu hei kan tik min lo ruk sakna sa kan kal khat sia zaina nu lo tam em atan na nu tik khur ho hian min lo ruk sak ani a lo ma sal tham kan nei lo wangin ke mani manatan kan tia ti hian tik te kan zual ve ram a thang khat lian tak meo kan zuwa to a hetakara min lo ruk sak le zel hi chu kan ril ru na khop maya khongai takin mani ram chunga mi ni lo thing le mau te hi chu in ruk sak lo sha mila kan du ngoi ani poin min deal sela ti chuan a pek te poin kan pe theya ani lo pon man choi te poin kan ti sak theya aruk hi chu duan te poi hara chuwang chuan mi thing le mau te mi ramami an du lai ngoi hi chu anei tu hriat lovin ela lo ra mang uti kha kai cha du a elai bora ringot po hian kum thum an rung na nu ma a oman ki na nu ti chuan a chak lampanga khian ki tilama khian ram kan la nei chawa ai hi lung hun ania huaria ta na man tur ania lung te thing te mau te min ruk sakna sa em a chuwang chuan khongai takin kan thing le mau te lung te hi min khoi sak lo ula kan du tak meu ani tikhian thing tu tur kanan la a ai zolama kan trip chho lenga vok chomai tu nan riu beneten an lo mang vele don ani kan channel te mi lo ngai thlak sak thina mi lo en sak thina min lo thir saka kalom hle maya khongai takin mi lo subscribe sak ula mi lo like sak ula mi lo share sak ula mi zo mi puite ta na thil ti tur tam takoma chuwang chuan na te thok hre lovila eng te hi lok em ani ti hi hriat tur ani eng te kan thiam ve ni chuan a khol te to lawa kan lenga thing zai tur hi tam em a zai thin te hi kanin dei lo em ani chuwang chuan zai har lawa thiam har lawa YouTube lama ten enanga tuna kan don ti chu atang ringot po khan a hu phur om lo ni ti chu a hriat thei ome chuwang chuanin mani kut ke kan din ve theina turin ma la tharila etiang ringota omai lova na tho tur kan zon te hi poimo ni hei hi khol lian ani a hei hi thing zaina tur big liu siam ani a ha hi hei ha pakhat ani a thing tan na chuan
tilai bula hian ta hian ron pir chhawm le a chu thing zeina turbi ka ni ama se a thing tan na turbi ka ni ama se hei sureina nge grinder in an pai ta tilai ron chor chhawa hi chumi chu pai chuan thing zainan adung zainan a man tla ka ni helai hi pai nge ngai tur ani original a chuan ta hian hira ron lor chho le a hei hi ni ma se tina seina ron lor chhawa chu thing tan nan thing zainan a man tlak lawa thing tan na tur ani a original a ron chhom kha chu hei hi kan paianga kan no dralanga ti chuan thing zainan adung zainan a tha em ani hei adung zainan tana an modi an siam chop ani tina hakar hi hakar kan ti a chain hi adul dan hi to khom mai hei po fan hianin hemi a thir hi a hian sang hret sela ti chuna tok vel dona hei tuna mi hakar hi to khom mai hakar kan ti ziam hemi a chain po mar zong hi to khom mai hi amar lutuk chuna kholena tura hei hi a che ma boka a zai dik thelo ni chuwang chuan dul lutuk lo mar lutuk lovin hei tiang vel hi tok chi ani ti kha kan hredon nia ole tuna chuan hei zai tur kan langa hei lo poi ki tur kan la nei mero chu ti thalak reng ringo chu dik si lawa ke pon kan ti ve tran don tonga ti khan tum khat kan zai zo to kal mang chu kan hrebek ome tunan ti le tur hi chu kan la to lo mai nga in zawa in lom thu ka shil chewa lo en tu zong ten a mu nam ai ma in eng tin nge ma ka lak ve ang ti ya thing zai te hlok em ani in lo hlok pui theu theina turin du sakna sang ber ka hlan a cheu ani milo thlir le theu ula ani pe ale pe ka po mu nom tak te beng war thlak tak te kanon ti chuak le don ani milo chang reng ula chuwang chuan voin kan hun mana hian lok na ro pui tak in chan theina turin du sakna sang ber ka hlan a cheu